ke Khawlhring official Piggery YouTube channel thir tu zong te chibai le vekule voina tan chuan subject poimo lutuk mai heavy eltiang kan soidon ani Vawkpui vulh tu te tana thulom Vawkpui no nei tur Enkawl dan ti kan soidon ani ilo Hrang Vawkpui no nei tur Enkawl hi apoimo hun lai tak ani anei don o banga lan chuan kalson lova a thei anga vena tha anhute alo put to ani chuan atlang puin anei hnai hle to tina ani anei hnai chuan om hle thei lova bulhlo te aputa bu an buat sai bok thin ano nei chung hi ain ang lo hle darkar khatle ka po anei vek theya ma se darkar tam tak po avei thei bok ano nei chuak a khat lutuk chuan pui po an ngai ani vok thau lutuk hian no nei an har sat du bik vok no te lian lutuk te pahni chuarwal tum te no nei na Hmun lum lutuk awangin har sat nan tok thei ani atul dana zirin damdoi po in pui thei ani atul dana zir vekin ano zen chua atul thei kan zen don ani chuan fim khur taka zen tur ani entir nan hetiang hian Vawkpui za movel chu fai taka silphot tur kut fai taka silati nal tur ani sabon sen nen kut ti nal nu in uluk taka zen tur ani vokte lu emo vokte ke emo I khoi nuwa thataka mana asan ruala hnuai lam zonga po tur ani vokte pahni alo om chuan pakhat jok chu nem let le tur ani vokte iman phalo ani chuan asan na dam doi pek thei ani fim khur lo taka zen hian a chhul pui a zen chiat thei ti hriat reng tur ani vok vul tu ten vok no neya thi tam tak aput chuan thi dan na pek emo vur thuna thuinga ya omani chuan thui tur ani Vawkpui dam doya no nei tir hi a theya amai ro chu engchen nge apai to chian angai chuti ani lo chuan vok vul tu ten kan vok no te nei tur kha a chiat vek thei ani ti lo hreta ila a tha ome ke Khawlhring official Piggery YouTube channel hi ilola subscribe lo ni chuan khawin mino subscribe sakla notification bell khai on phei chuan video ka upload ta piang ini first zia thei don ani Vawkpui no nei hnu chia chotam lutuk pek chu hnute chia ma stitch a thlen theya zoi muanga pun chuan hnute alo tam tial thin Vawkpui a thau le a chera zirin chopek tamdan hriat tur ani vok vul tu ten vok no te tamdana zira chopek tam tur chopek tam na chang kha kan hredon nia Vawkpui chu tui tam tak pek reng tur ani ano hruai lai bik tan Vawkpui no hruai lai chopek that chuan vok no te an nei le zel na tura apui thei ani Vawkpui choi tam tir dan tui ne na cho pek kar thak tui thiang hlim pek tam Vawkpui no hruai lai hian ni khata tui thiang hlim liter som ni atanga liter som ni panga an mamo chu wangin an mamo hi kan penge ngei tura ni ti kha thlir tu ten lo hrele tai la thawme vok in kan vok no hruai lai vok in kha a votani chuan kan tilum thin tur ani chotlem te a kan Vawkpui kha pek tam tial tur ani ke Khawlhring official Piggery YouTube channel min ngei hlut saka min lo thlir sak thin tu zong te in zawai chunga lom thu ka soye